Aw le, tun tumah chuan thil mak tak tak i la hmuh ngai loh tur te kan tarlang ve leh dawn a ni. Space Station UFO Space lama tui mite chuan he footage hi camera International Space Station a miin a lak fuh hian alien an awmzia a ti chiang an ti. He footage hi NASA in an tlangzarh a. Tichuan reilote hnuah UFO website hrang hrangah upload chhunzawm ve leh a ni a, topic mite ngaihven ber a ni ta a ni. Video ah hian Samantha Christopher Eddy, Italian European Space Agency astronaut hian space station-a window shutter awm dan chu min entir a. Nimahsela window shutter hi an tihthlak rual rualin Thil eng var engemaw zat thlawk chu a hmuh theih. Hetiang thil hi space-a an vawikhat hmuhna chauh a ni lo. Eng rual thlawk chu a hmain an lo hmu tawh a, lawng mumal taka inrem ang hian an inrem a ni. Amah erawh chu mithiamte chuan hei hi vur them emaw lens en khalhtu a ni an ring a, a nih loh pawn space-a bawlhhlawh emaw khawvel atanga khawpui eng rawn kah chhoh a ni an ring. Mi thenkhat pawn hei hi sangha man tur rual eng rawn kah chho a ni an ring leh bawk. NASA blog atanga a lan danin sangha mantute chuan Japanese flying squid chu tuifinriat chung langa an rawn chhoh theih nan xenon bulb eng tak hmang chuan an thlem a ni tiin an tarlang thung. CCTV in nungcha danglam tak a la fuh. He security footage hi Mexico rama mi a ni. Camera neitupa ngei hian he thil hi a hmuh thu a sawi a, video tawpah hian a en theih. He thil danglam tak hi van atangin a rawn tla thla a, boruakah hian thir atanga siam ni ngei tur lei hnaih taka thlawk lai chu a hmuh theih. Leia tum hnu hian van lam hawiin a thlawk chho leh a, he thil hian kawtthlera street light te chu a enkhalh thei. Zawi muangin a thlawk chhovin a chhuk leh thin a. A lan dan chu a thlak danglam bawk niin a lang. He thil eng lutuk lo leh video quality tha lutuk lo hian a ti mak zual ngei ang. A chet dan hi Mylar balloon thep deuh tawh a ang a. Hetia a thlawh reng chhan hi a chhungah hian helium tlem azawng a awm pawh a ni maithei. Tesla in thlahrang a man fuh. Video ah Tesla hian zawi muangin Thlanmual awmna lam chu a pan a, screen ah hian collision detection program a car hian thla a lak fuh hi i hmu thei ang chu. Hei hi ghost hunter leh paranormal activity lama tui ten an rin dan chu a ni. Video ah hian Tesla driver hian camera hawi zawng chu dash screen atang hian a thunun a, autopilot a a dah laiin eng thil nge a sut theih tih chu a en a ni. He software hian a tih ber tur chu passenger te car bula thil awm hriat tir chu a ni a, car an khalh lai loh pawhin viral clip ah hian khawl hian mihring ang tak pian hmang nei leh ui a hma lama awm chu a man fu a. Mahse camera in pawn lamah chuan eng thil nge awm tih lak a han tum chuan mi tumah an awm lo. Hei hi Tesla in thil mak tak a man vawi khatna a ni lo. Thlan thenkhat a pangpar chu a man a ni an ring a, hei hi ramsa emaw naupang angin a detect a ni an ring. Mahse, mi pakhat chuan Tesla sensor chak tak hian thlana phum tawh chu a man a ni ang tiin a sawi ve leh thung. Amaherawh chu an sawifiah dan bera lang chu Tesla car chhunga khawl an dah hi a function tha lo a ni ang an ti. Dolphin eng thei. Photographer pakhat chuan zana tuifinriat a lak laiin thil danglam deuh mai lak fuh a nei. Dolphin eng vek chu a bul lawka tui hleuh lai chu a la fuh. Footage danglam tak hian motion sensitive dinoflagellate-a tui a hleuh lai chu a lantir. Hei hi plankton chi khat khawih chet zawnga eng pe chhuak thei a ni. He thil eng hi second rei lo te chhung chauh a hmuh theih a. Nimahsela, thil rit deuh entir nan tui chhunga nungcha lian deuh te dinoflagellate kaltlanga an che anih chuan eng hi thim nghal mai lovin a eng rei thei a ni. Chuvangin a nihna takah chuan dolphin hi a eng thei lova. bioluminescence microorganism maktaduai tel awmna ah tui an chen vang mai zawk a ni. Bioluminescence nungcha engmaw zat chu tuifinriat ah hian an cheng a, nimahsela tlem azawng chu khawmual ah an cheng a. Entir nan dumde, foxfire leh bioluminescence fungi chi hrang hrang te. He eng hi a insiamna chhan chu chemical reaction, he nungcha leh oxidative enzymes inkarah hian a awm vang a ni. Mammoth No. Canadian hmar lama permafrost an laih laiin Loader chuan Klondike Goldfields-a hmuh a inbeisei loh tawp tur chu a lai fuh ta tlat. Loader operate tu naupangte chuan Ice Age hun laia mi daih tawh Mammoth Mummy a siam chu a hmu chhuak ang tih reng a hre lo. Woolly Mammoth no taksa thianghlim tak leh him tha tak mai chu a hmu chhuak. Mithiamte chuan a lo berah he Mammoth no hi kum singthum sanga a upa a ni an ring. Ngho, mei leh bengte takte chu a nei a. A vun leh a sam tam zawk chu a la inzawm. Official te chuan he continent a ramsa mummy a siam tawh ah chuan a kim ber te zinga mi a ni an ring. Zirchianin a tarlan danin hetia thih lai hian thla khat vel chauh a upa a ni. Monkey Orchid, Zawng Nauban, Dragula Orchid tia koh pawh hian a par a parh lai chuan zawng nui lai hmel a ang hle. Naubanah chuan a duhawm ber te zinga mi a ni. A parin zawng hmel ang a put mai bakah hian he nauban hi a rimtui em avang pawh hian hriat a hlawh hle bawk. Nimahsela a zavaia a par hnuah chauh a rim hi a chhuah thin. Serthlum hmin tawh rim nen a inang deuh a ni. Tunah hian thlalak danglam tak an en dawn a, movies a kan hmuh thin Venom nen pawn a inang viau awm e. Brazil rama mi thenkhat chuan Covid vaccine in hetiang hi mihringah a thlen thei tiin an sawi nasa hle a. Nimahsela hei hi thu dik lo a ni. Black fungus thangchak tak hi vaccine i lak avang khan I taksa ah a thleng dawn reng reng lo. Nimahsela taksa ah thisen zam dum vek erawh a rapawm tak zet tih kan pawm a ngai thung ang. Kan hriat reng tur chu vaccine lak avangin Venom ah kan chang dawn lo a ni tih hi. Lui pahnih luang dun. Brazil rama lui pahnih luang dun hi thil mak tak mi tam tak chhawngtu a ni. Tui coffee rawng leh tui black tea rawng luang dun hian Thil hmuhnawm tak a siam. He tui hi Niagara tui awm zawng zawng belhkhawm aiin a tam zawk bawk. Tui coffee rawng hi Andes tlang atanga lo luang thla a ni a. Black tea rawng tui ve thung hi Colombian tlang leh ramhnuai atanga lo luang thla a ni ve leh thung. Black water hi a thianghlim lo va, ramsa leh thlai te chu he tuiah hian an thi thin a ni. Lui pahnih intawhkhawmna lai tak hi Rio Negro tia ko a ni bawk. He lui pahnih hi hmun khatah a lehlam tawnin mel engemaw zat an luang dun. Pawn atanga chiang taka a inthei ang tho hian space atang pawn a hmuh theih tho bawk a ni. Awle, tun tum atan chuan khati zawng kha a ni e. Thil mak hrang hrang kan han dahlan tak teh ah khan eng kha nge i mit la ve ber le? Comment lamah min lo hriattir ve dawn nia.